Hei hi Akash Vani Aizawl a ni, chanchin thar a chhiartu Lalengmawi. Larsap kal chhuak tur Doctor Hari Babu Kambhampati chuan Mizoram boruak thianghlim, sik leh sa nuam leh a michengte hawihhawmna chu a hriat reng tur thu a sawi. Larsap hian vawiin khan thlahna thuchah sawiin Mizoram Governor dinhmun a chelh ni July ni 19, 2021 atanga kum thum leh thlanga chuang a liam hnuah a chhuah hun thlenga Mizo mipuite thlawpna a lawm thu a sawi a. Mizoram boruak thianghlim sik leh sa nuam leh a michengte hawihhawmna leh inthununna tha tak chu a hre reng dawn tih sawiin Mizoram khawpui ber Aizawl chu khawpui fai leh ri bengchheng tlem, a bik takin traffic dan zawm tha leh lirthei hawn hmeh ngarik ngai lohna khawpui tia hriat lar a ni te hi India ram hmun dangte tana entawn tlak tak a ni a ti bawk. Governor chuan Mizorama awm chhunga inthlan an kalpui dan chu state dang tan pawh entawn tlak a ni a ti a. Mizo thalaite zingah thiamna leh theihna nei tam tak an awm tih sawiin hnam zia rang midangte zirtir mai bakah hnam dangte tih dan phung leh hnam zia rangte hriat tum turin a chah bawk. Larsap chuan sorkar laipui scheme pawimawh tak tak Mizoramin a tangkaipui theih turte tha taka kalpui zel a tul thu a sawi a, hmasawnna ruhrel hmachhawp hrang hrangte tangkai thei ang bera hmanga hmasawnpui tum theuh turin a chah a. Kum 2037 a ram hmasawn an nih theihna tur tihlawhtling tura chahin sorkar laipui atanga hmasawnna scheme hrang hrang ngaihven turin a chah bawk. Governor chuan Mizorama a chen chhunga a hun hman dan chu a hre reng tawh dawn a ti a, a ngaihhlut thu sawiin Mizoramin malsawmna dawng chhunzawm zel se a duh thu a sawi bawk. Larsap Doctor Hari Babu Kambhampati hian a hna thar Odisha Governor zawm turin vawiin chawhma khan Lengpui Airport atangin Mizoram a chhuahsan a, Governor kal chhuak tur pual hian Chief Minister Pu Lalduhawma chuan Lengpui Airport-ah thlahna hun a buatsaih a. Ama puala thlahna buatsaihah Doctor Hari Babu Kambhampati chuan Mizoram a cham chhunga tawiawmna leh duhsakna hrang hrang a dawn thin avangin lawmthu a sawi a. Mizoramin hmasawn tura theihna nasa tak a neih thu leh hengte hi chak taka bawhzui a ngaih thu sawiin inthlanna leh Assembly Session kalpui dante chu ram chhung hmun dangte tana entawn tlak tak a ni a ti a. Mizo thalaiten theihna leh thiamna an neih that thu sawiin thiam thil zirna kawnga intuai hriam leh state pawna hnathawk thei tura hmalak zel a tul thu a sawi a. Mizoram chu a thinlungah a cham reng tawh dawn thu sawiin Mizoram hmalam hmalam hun atan duhsakna a hlan a ni. Chief Minister Pu Lalduhawma pawhin he hunah hian Mizoram tana tha leh tui a lo sen tawhna te avangin Governor hnenah lawmthu a sawi a, a hna thar tur atan duhsakna a hlan bakah remchang hmasa bera Mizoram rawn tlawh leh turin a sawm bawk a ni. Doctor Hari Babu Kambhampati hi Mizoram Governor 22 na ni turin July ni 21 2021 khan Raj Bhavan-ah rinawmna thu tiamtir a lakluh a ni a, Mizoramah kum thum leh thlanga chuang hret hun a hmang a ni. Ruahman dan chuan naktuk January ni thum 2025 hian Odisha Governor ni turin lak luh a ni ang. Mizoram Governor thar tur General Vijay Kumar Singh chuan January ni riat 2025 hian Mizoram a lo thleng dawn a. Ruahman dan chuan a tuk January ni kua 2025 hian Raj Bhavan-ah Mizoram Governor 23 na ni tura lak luh a ni ang. Chanchin thar hi Akash Vani Aizawl atanga puan a ni a, AIR News Aizawl YouTube Channel, All India Radio News Aizawl Facebook Page leh newsonair.gov.in ah te chanchin thar hi ngaihthlak leh chhiar theia dah a ni. Zan in dar ruk leh a chanve ah chanchin thar hi puan leh a ni ang. Mizoram PWD hotute sawi danin PWD hnuaiah post ruak hnawh khah loh 380 a awm mek. Akash Vani palai zawhna chhangin Mizoram PWD hotute chuan SDO, JE Overseer leh SE ah an indaih loh nasat thu an sawi a. Tun dinhmunah SDO ah post ruak 63, Junior Engineer ah post ruak 48, Overseer ah post ruak 13 leh Sectional Assistant ah post ruak an neih mek thu an sawi a. Heng post ruak hnawh khah loh te hi sanction post atanga chhut a, za zela 42 a nih thu an sawi. PWD hotute chuan an post ruak neih te thuneitu lamin a theih dan ang anga hnawh khah sak an mamawh hle thu an sawi bawk. Mizoram PWD hotute sawi danin kawngpui duhthusama enkawlna tur sum an neih loh avangin a tha thei ang bera kawng siam duh mah sela, an sum neih dan tawk ang bakin kawngpui an siam thei lova, Mizoram mipui ten kan kawng neih ang ang duat taka PWD te enkawlpui tura an duh thu leh an sawm thu sawiin kawngpuia rawt chhut te, gas bur thlak leh cubic lung an lawt te, tui chhe paih te bakah Lirthei sil te ti lo tura mitin te an ngen tak meuh meuh thu an sawi bawk. John Vanlalchhuanga, Akashvani News, Aizawl.